bay ule toy terek bu nen ka siam pol do na ka khe ka sil fai ve ka kan du te tin kan chan do na nia tel tam deuh hlek ka mang do na kan du zat kan mangang so thing le purun var den som purun sen kan chuang minang arong in thla ka sen ve deuh that thleng khan kan chuangang purun te po aminin arong te po alo in thlak to a chi mei hi ka da niama ai eng tam vak lo bu fai ka sila ka thak nga la toy terek kan siam tura zirin bu hi chu kan thak do na nia toy terek chan sa khak pola mei hi alai hola ka da a kan kang hui ve photang kukar mang po ina siam thei thawa minute li don ka chuang to a tui ka le nga lang tui pa ngai ka mang me tui lum te po kha man thei ve ka kan chuang so photang uluk dewin kan chokanga bu fai hi a bet ve du thina uluk dewin kan vil do na nia a min thlengin kan chuangang bu po min tha to a marcha mui zo po kha man thei thawa kaduai na khal deuh hleka tuilum tlem ka lei bela atui om dan tur tui nei za dan tur te chu kan duang takin kan siam do na nia abu hi kan chok chiar ve anga toy terek bu ne na kan hi atui ve lutuka marcha pui po min tha a darkar chan ve chuang ka chuang to a atak dan te po ka du tok viawa kha kha chu kan duang takin kan siam do na nia ba khor reivak lo kan chuang le ang bai ai chuan a min har ve dewa kan duang taka minin kan chuang ang ka channel min thlir saka wangin ka lo me